August ni som pathum sangkhat zakwa somriat pahnia chuan encourage police officer pahni chu an duty lo lain nigri verbul mai encourage atanga mail somni vela hla ramhnuai a chuan sajuk pelin an ramwaka chutia sapelan wavel na chuan ramhnuai pikdeu laya chuan mihring ruang ninge ya hriat leya phum mase han en mai po chuan uluk taka phum ani lo ti a hriat rengmaya atak sa then khat te chu alang nel nual bok police officer pahni te chuan khoidang lam lo chu thazokin an hria thunei tu sang lam an ko ta zoka atuka chuan Alaska State Trooper technician te chu a hmun an local ngala trooper te chuan thomhno le elastic bandage baka 223 caliber silai mu ka ruana case an char tel boka chu tual thina chuan thunei tu sang lam beng po a thleng rang hle a dental record atangin chu an ruang chhar chu nula kumsom ni pathum mi ceremony in klapalam thin ani a abo thu chu a ruang an hmu ma kumtir lam ta dai to abial pa in alo report to ani tian hre chuak le ta zela thomhno an hmu tele abok laya a thomhno hak nia abial pa ina soi zong zong chu a in mil thapa mase awan nei na thi nia angai englai po a orreng thinero chu a om lo thunga ti chuan abial pa chu police te chuan an kota a abial nu seri thi na thule arwang an chardan rap thlak takmai chu an hril ta ni abial pa po chuan a tuar hle a seri ruang an chara tanga akum le maya chuan maktak main Alaska ramhnuai a chuan hmeichhe hrang ruang an char ta fo maya a reideu hnu phei chuan thil makvaka po an ngai talovani kumsang hazakua somriat pathum September ni hnia chuan kongsiam tu mi pahnih te chuan akum masalam maya seri ruang an hmu na tanga hlavak lova chuan mihring ru ro ni om tak hi an hmu chuak le ta a chuan ru ro hmu chu nula lano pangtak kumsom pasari chawa upa Paula Guling Hawaii atanga Alaska a secretary na thokaron om ani a abo thu report ani atangin thlanga zet aliam to nge ni ani po hi seri ang thawin abo ma deuh hian klapa dancer na athok boka chumai baka aru rawan hmuna hmuna hian 223 caliber ka ruana case an char ve bokani Alaska State Trooper Wayne Van Closen chuan chung tual thina te chuan inzom na nei ngei ring ta a serial killer an lo om ru reng ani ringin lau thon ruk riau na anei ta a ti chuan hmeichhe bo report te chu an han en fia non le ta a chuti an han en fia ta ka chuan hmeichhe bo le klapalam thin te chu an han bi chiang zual ta a buai thak tak mai chu lelam kong zonga chuan Alaska chuan puitling chin an ni to chuan an du ani phot chuan an mani du thu point an tlan bo theya wangin a then bo zona an zon chiam te po an mani du thu nge ya tlan bo te an lo ni thina wangin a buai thlang na chin atam ve hle ni ti chuan bo report an don zong zong an han la khom chuan hmeichhe bo report an la zon hmu lo chu som pahnih zet an lo ni a han en mai chuan chung nula bo ta te zinga chuan chu tual that tu kut tuar te an omangem ti chu hriat thiam a har sata hle maya ti chuan serima ro le Paula Guling teru ro an charna hmuna an evidence mu thei ang te chu FBI laboratory a en fia turin Washington DC lama an thon tani FBI laboratory a chuan crime scene a 223 caliber ka ruana case an hmu pahni te chu silai pakhat atanga ka chhuwa ve ani empty an han en fia ta a chu Alaska State Troopers ten an hna le an be saber po ani bokani an rin dan anga alowin ang hlawani chuan tual that tu pahnih nilovin pakhat an zong thei do nani test result chu alo chuak ta a an lo rin lok ang nge in crime scene a 223 caliber ka ruana case an hmu chu silai pakhat atanga ka chuang nge yani ti an chiang ta a ti chuan encourage police te chuan serial killer ni nge ya an rin chuan chui zui tran ta ni atira chuan encourage ramhnuai vel chu an vil ta deuh bera ma se chu tia chhum lok chat lova ramhnuai ringota in sorbing chu encourage police te tan chuan thil buai thlak atling ve hle ni
kum sang kha zakua somsaria tanga kum sang kha zakua somriat cholai vela kha chuan encourage a hian mitam tak chu na thok turin an local thina mi pa te chuan rim takin na an thoka chuti lain hmeichhia te ro chuan mi pa te tho chu atang nuam taka khosak tum chungin mi pathok rim tak tak te ti lom tum chuan an thei top an chhuwa ve thina chu mai ba ka hmeichhe tam tak chuan ol samzo ka poisa an tho chhuwa zung theinan klapa te saruak deuh tho lamin anin hlo fo thin bokani heng hmeichhia te hruai bo thin tu hi a fingin a fim khur hle a him taka lo kir to lo bo hlen ta te chau an report thina wangin thu nei tu lam tan po mason a har hle a chan chu a hnu ma a thu bo ne em wangani heng hmeichhe bo ta an hmu le te po hi an hmu le meu chuan an thi na atangin a lo rei hle man to thina ni ma se kum sang kha zakwa somriat pathum June ni som pathum jinglama chuan Cindy Paulson kum som pasari mi chu encourage highway a chuan man mo takin tlana thom no mu mal a halowa kutkol abun boka motor lo tlan le ma saber chu alo phar dinga anun na chan him nan tlanchhuak alo ni a motor khal tu chuan a motela a apartment lu la ya athla a kalsan zuita ni chu motela an klak chuan police a call sakta a encourage police te chu an lo thlen hnu chuan a kutkol bun lai chu an phel saka ha dam taka om turin an ti a chuti lai chuan Cindy chuan thom hnomu malpo ala inbel chuang lovani a hmela chuan a hlawin alamang ang em ani ti po a hriat theya ti chuan police te hna chuan a thil ton chu a soita ni Cindy chuan no chi zuar ani thu chu soin a hma zan chia chuan bumatok ni in a soya a customer pakhat kara chuan chuangin chu pa chu fit ruk vela sang tarmit bunani thu soin a hmu tira tangin pangil nei takani chu a ring lo ngal topa ti chuan kara anin phur rei lo te a chuan chu pa chuan kutkol abun tira a silai phor chuakin Cindy chu a tin tawang mai ani ti chuan a in lama phur hota a in chung an lu chuan chu in chu a fel fai thlar maya chu mai baka sapel mi ani ti hriat takin Suzuki lo fashan moi tak takin atar thluak mai boka chu pa chuan Cindy chu akuta seina phuarin ceiling a khai ta a dar karli chung za chu tianga khai chung chuan a ngai sa in a pong sual bokani chumi hnuah chuan Cindy chu tia khai reng chung chuan a kal sana amut san ta a ma se rei lo te a lo tho le a Cindy chu ramhnuai a in te a hruai tur thu hrilin a hruai chuak le ta a midang an hmu te hnena tranpuina adila ni vai chuan a tha ngal tur thu le chung mi te po chu a tha ngal tur thu te police te pon lo man te reng se a thian te bula om anga a in soi tur thu le chu tianga chuan lam siampui tu tur thian te anei sa vek to awangin tu mai na thu soi chu an oi sak lo tur thu a hril ngala ti chuan anin hruai chuak ta a airport pakhata an chol zoka ta chuan Cindy chuan ama kidnap tu chuan thlona lian vak lo pakhata ral thuam engemaw ada lut lai chu a hmuta a chuti lai tak chu atan anun na chan him tura atlan chhuwa theina hun rem chang ti hria in atlan chuak ta ni in a in soi ti chuan Cindy chu damdo in lama medical exam nei turin an hruai ta a konglaka chuan misualin a hruaina airport chu a hmuta a police te chu din tirin chu hmun chu misualin a hruaina airport ngei chu ani thu a soita a kara tang chuan an chhuka a hmun vel an en lai chuan guard pakhat chuan aron ngai vena thilom dan te hrilin Cindy chuan misualin a phurna kar om dan te chu a han soya ti chuan chu car license number chu an hre thei ta a license number atang chuan a address kim chang an hre thei ta a police te chu car nei tu address a chuan an vakal ta a in thlen hma deuh hlek atanga chu in an thlir mek lai chuan Cindy in ama rubo tu car a soi ang chia chu aron tlan thleng ve chi aboka car atanga khal tu lo chuak chia chu police officer chuan rang taka zuin in chung lama
anin kom zui ta a motor vehicle record atanga alan danin chu kar nei tu chu Robert Hansen ani a changur thin ani bok Hansen chuan police te zona chu that takin a changa ahmani tlailam dar nga atanga zandar som pakhat lia chan ve thleng chu a thian teina thlona si repair a om thu a soya chumi hnu chuan a thian dang teina kal le in atuk jingdar nga le chan ve thleng a om thu a soi boka chumi hnu chuan airport a kalin a thlona si chu awa vu thata ni in a in soi bok in chung vel chu en fia an dil le ta a Hansen chuan a phal ve le mai boka an han en kwal chuan in chung om dan zong zong chu sindi soi ang chia chu ani a chu hmuna chuan sindi chu akal to nge ani ti chu a chiang le a ma se sindi chu pong sual le ngai sakani ti fin fia na tur evidence pakhat ma ero an mulo thung ani nunglama chuan bang ngetwak lowa bel an mu a chu bang chu an han kar honga a chunga chuan ral thuam chi hrang hrang alo om nuala ma se chu ero thil mak ani hran lo a chan chu Hansen chu sapel thin ani a silai po mutel ma se sindin silaya atinna revolver nia asoyang chu mu tur a om tlat si lovani silaya mo sindi a khaina chain le atuam na blanket talpo engma mu tur a om lo baka akar chu hanan en fiangel po in engma hnu ma mu tur a om lovin a fel fai thlap maya police te chu anangai na hrelovin Hansen chu an chua san taria sindi chu police station a chuan ko ni le in ta chuan thalak hrang hrang an en tir na a chuan Robert Hansen chu a kok nal maya ma se lai detector manga test an nei na ero a pass zo le loi si lovani ani na taka chuan sindi chuan engthil ma hi serious takin ala in aril ru zong zong a pengai lo ti a hriat ani chumi hnu chuan chu khua a om reng po chu a thla a muan thei tak tak to lo awangin a chua san ta a sindi thu soile Robert Hansen in zomna evidence thatok tak mu tur a om miau si lo awangin police te tan chuan han zui tur tang a om mai lova ma se chu ti chung chuan officer Greg Carrero a be dong ve du hau lova ama chau hi sindi thu soi chu adik nge ani ti pom tu om chhun ani to a poi khoi tu chuman ani miau lo wangin zalen takin kholaya chuan ala leng don ti na ani a tunge adot le chia tuar tu ni ang ti te chu angai tu in arel ru thlamuang lo hle a Hmeichhe bo report rang te abikin klapalam thin tele anma ni du thu nge tlan bo ni an soi te chu a han chui zui zela ma se ma son na ero a om theime lowani officer Baker ti lo chuan tu ma in sindi thu soi chu an oi to lova chuti chung chuan officer Baker ro in a hnu chui a ban san pha chuang lova Robert Hansen hi kumsom paruk liam ta dai to khan encourage cha hian ron pe ma ta hian chang siam na dora honga a hlo tling ve hle a nupui le fa te anei ve a adang a ok boka chauka vela chang ura a om lo lai chuan a thlona lian vak lo chu khalin ramhnuai vela chuan a chuak thina khua le tui thata kani baka ama chu han en mai chuan serial killer ni oma moi hi ani lova atlang puin serial killer te hi chu sum don na le na tho mu mal nei lo chung kwa nupui fanau te po nei lo an ni tlang pui bok thina ni ma se Hansen ero hi chuan chu tiang chu anei vek bok si chu mai baka ador chu alun po alun le a ama anel om ema mi tu po ama mel hriat tu te chuan an ngaina em thina a hna rim taka thok thin mi ani bokani chuti lai mek chuan officer Baker le a ho te chuan an serial killer zon na chu an lo la thok ve zela Hmeichhe bo te le thia an hmu tak te chuan in zom na lai an nei theiam ti te uluk takin an chui zui zela in zom na lai engemaw tak an lo nei ani chuan an hnu chuina bultan na atan atang kai ngei ringin an ngor hle ani ma se ma son na lutuk an hmu thei lo wangin klapalam thin tele no chi zuar te hne na chuan thilom dan te hrilin an himjok nan fim khur hle turin an hril baka in ven dan te an hrila zirtir na thatak tak an peta a
avoi khat na tan no chi zuar te le police te chu an tang ho ta ni Hansen chuan tun hma in criminal record te alo nei to empty an han en fiale ta a kumsom pahnih liam ta dai to kumsang khat zakua somsari pakhata chuan mi kidnap pong sual le ral thum le man ro hlau om dang manga mi ti thai le wo wang te in jail bang voi ni alo zu to ani ti an the chuak ta a chu thu chu officer baker chuan a supervisor hna chuan engma a soidu lova a tho pui dang troopers te hna a thil mu chua chu a hril ta a an ni po chuan lo phur le a Robert Hansen chu an mizon lai ngei chu ani an ringin rin hlel kai ber alo ni ta ni a hma a hmeichhe pahnih serima ro le pola guling te thi na le hmeichhe dang som pahnih lai mai chin hriat lawa bo mek te chung changa chuan mo phur tu ani ngei an ringa ma sefin fiana an nei lo ba ka asar chuaran tangial po an nei theilo awangin che than lak chu har sa hle a ma se chu ti jung po chuan midang a tha le ma nge ya man chuan tumber ani ta ni tual tha tu man tur chuan an mani thunei na china tang ringot chuan engma an thleng zo donin an in hriat lo awangin trooper te chuan a chungril thlenga lu chil thei tu tur mail sang thum zeta hla om FBI te pui na chu an deal ta top maya Quantico Virginia hi FBI Investigative Support Unit te hmun pui ani a heta hian agent te chuan tual tha na thlen dan te zir chiangin an che zel dan tur te a thei angin an lo chhut lok thin ani FBI agent retire John Douglas chu heti anglam chui hian he hmuna hian consultant angin alo thok chhun zoma kumsom ni panga je chu tual tha tu te thuzot fe in alo in puan tir to thina profiler te hian tual tha na chui chua lo then khat te hi an victim te ruang atangin a that tu kumzat mi zia tur le pian hmang o mangte an hre thei thina chuwang chuan Alaska State Trooper te chuan an khes chuila ya chuan chu tiang zong chuan FBI te chuan an pui thei an be se ani Trooper Wayne Van Clausen chuan hun khora zel chu adu lovin officer baker hne na tanga Robert Hansen a chungchang information a mu zong zong te chu ala khom veka chu mai chu ala du tok lo Hansen an criminal record alo nei to ringo ta tang chuan mo phur tu ani ti na ani miolo wangin junior wa kalin Supreme Court le aya sang zo ka te chuan Hansen a profile record sarkar lam le khalui da khom na ami te chu awa hai chuak le a ma po tlem chuan son ve zel boka tun ma a Hansen a alo chen to na khuwa zong zong te chu a thei ang chin an chui zui zel boka ti chuan lekha poimo a mu thei ang te chula chuakin traka a thona an in lam a pan ve ta ni junior a omlai hian FBI lampoin serial killer te criminal profile an nei ang nen an local ve boka Douglas soidan chuan an serial killer zon mek chu tun hma in khoyemwa tak chuan kang mei ti chuak to in ramsa te chunga po nun rong takani rin ba ka khotlang hriata po mi pa ngaya an ngai sumdon na po mani azalen taka kalpui theani arin thu asoya a chan chu ami tha te ruang po ramhnuaya tu main ama anrin hlel mia lova a phum thei tlat thin wangani chumi ba ka asa se tura tan chuan no chi zuar te deuh kher a thlan thin dana tang chuan hmeichhia te han biak mai har sat le anril ru ne theilomi mani inda niam tlat le khotlanga po mi chuang tlai ni a in ngai na ril rupua lo seilian chho ani ngei a ring bokani chuti ang mi zia puturang chi chu Douglas chuan criminal record an lo nei to te ho chu a han en vela an record atang chuan an rin dan tlang pui chuan Hansen chu a kok ta chap mai le chu mai ba ka chiang zo ka an han chui phei chuan Hansen chuan high school bus garage a hala wangin reformatory a kum thum zet alo om to ani ti an hre chuak ta a FBI profiler khan an serial killer zon mek chuan tun hma in kang mai ati chua to ngei arin thu alo soi to ba ka midang te ne na nun ho dan athiam lovin mani in kil toina nei thina ni ngei tur thu alo soi to a
Hansen chu reformatory a om laya court lam thu pe ka aril rulam doctorin a soidan chuan mani in rin tok na atla cham em amali ama chu thiam le thatok nia in riat tumin a beina sa thei em ma se chu tianga a beina sat pau le a hlo cham ting mai ani chu thil chuan a thin lung atidam theingang lova aril ruwa avong reng mai ani FBI profiler in a seidan chuan tual thatu chuan a thil ti chu an riat mai theilo nan midang te kara chuan mi pa ngai angin khosak azirna sani in a soi boka ariko ta tanga alandanin Hansen chu kumsom thum velani atangin chang urna hmuna chuan a thoka a tho puite soidan chuan Hansen chu a chapo hle baka kutkem te hial nein an soya chu mai baka sapel nuamati in aram sapel dan le tha dan te chu a chapo pui thei hle boka kumsang khajakwa samruk pasaria nunbul tran thar turle sapelna hmuna ta na a that jok be sein Alaska ain sona ramsa han thavel po an ne so hle nge ni ariko ta tanga alandanin Alaska ain sona tanga kumkhat hnuah receptionist nula pakhat silaya atin baka pong suala tuma wangin man atoka hemi hnu tharei vak lo hnu maya po nula pakhat kumsom pariat mi pong sual tuma abe wangin alaka report thelu ani bokani mase Hansen hi khotlang aza kai polani ti riat na chu hetiang hian alaka complain om thin mase court lama ero engtin tinemo afihli mai theizela remna ran pawak pelovin ril rulam en kol na treatment kumnga chung an pezoka achu atanga rei lova a victim hasale berchu coffee shop po na tangin nula pakhat arubawa ramhnuai ain te a hruain silai nen vawin apong sual zui tani heti lai hian apong sual nula hi kumsom pasari chawa upa alani nge a hnuah he nula ina soile dan chuan police a call ani chuan ama chu ronjong chuak le in a tha tur thu baka ama Hansen chu sumdong mi chalang tak mai nupui fanau nei lai ani awangin tuma nan rin hlel lo tur thule ama apong sual tak nula chu alano pana wangin tumai na thu soi chuan oi sak lo tur thu a hril ni in a soya trooper te chuan nigri varvel chu chiang le zualin an handap le ta a ta chuan ruang pathum lai an hmu bel le ta a troopers te chuan nigri varvel chu chiang le zualin an handap le ta a ta chuan ruang pathum lai an hmu bel le ta a troopers te chuan chung an ruang hmu tak te bulvela chuan klapalam thin bota midang te ruang po chu awm ngei ringin an hanzon chhun zom zela mase hmuna zau em awang le ram cheng ker takani awangin uluk taka dap chhuah vek a har sata wangin ruang dange ro an hmutalawani FBI profile le police record zong te atang chuan Hansen chu poi khoi tu nge yani ti chu an rin dan ni ma se ko ta thiam lo chan tir na tur ema evidence chiang le rin tlak phor turan nei lo baka police record alo nei sa te chu hunrei tak liam ta mi ani to wangin ti ngai na wakan hrelowa trooper te chuan Cindy Paul soni chuan apui thei ngei ringin atran puina an dil le ta ni ani hi Hansen a kut tuar nai vai zinga dam chuak an hriat om chhun ani a engemo tal hriat bel a nei ani hlau chuan an case boy puila ya chuan mason na an nei ngei an ringa hemi trum hi chuan Hansen an silaya atin na chu eng silai nge ti chiang takin a soi thei ta a ma se heti lai hian Hansen chuan kumsom chuang te meu pong suale miruk bo case a nei report a om mi alowa chuwang chuan investigator te chuan Hansen a poi khoi na tuar tu Cindy Paul soni case ang tong tu chu zon chua an tum tani reilo te ya an zong mutange ya an vakola chunu hena chuan apui na te vadilin alaka poi khoi tu chu Hansen a niem ti fia sakse an du thu te an hriat thei china po hmeichhia pasari lai mai Hansen poi khoi na tuar tu ngei ni hriat an hmu to baka ruang engemaw zat an chhar to thu te le ahnu hnung per chu adam chua thu te an hril chuan chunu po chuan investigator te chu pui alorem ti ve a investigator te chuan bozui tur dik tak an bozui tian chiang le ni tu khat chu Anchorage police officer Greg Baker chuan
a nakalpa in donut leitumin pon lama akar chuan a ngak meka chuti lai chuan dor chhung lam tukverbula chuan Hansen chu cupcake siam mekin awa mu a Hansen chuan alo thlirin alo mit meiru reng ani ti awa mu thiam maya chubaka Hansen chu a hmela en chuan azam hle ani ti a hriat thei bok chuan officer baker chu ati phur zual ta sota Hansen chuan thu nei tulam chuan engemaw tak chui zui chu an nei ani ti a hre thiam ngei ni in alang ani Douglas chu Alaska lama an case chu ennon le turin a thlok lut ta ngala ta chuan trooper tele prosecutor Frank Rothschild tenen chuan an mirin hlel mek Hansen chu ani ngei ani ti fin fiana an nei thei dan tur chu an ngai tu ho ta a Douglas chuan Hansen chu an serial killer zon lai ngei ani ti chu a chiang ta hle ni in angaya sapel tu jok chu pelin a om ve ta ni ti chuan Douglas chuan idea a han tho ta a Hansen chu thu zo fi tura kova chumi chungin sar churan lak chua a om lo laia a in va en fia chu tha a riat thu a soita a Cindy Paulson in silaya atin na nia soitele Seri Mauro le Paula Guling te phum an ni na muna silai mu ka ruwa na an mu ne na in mil silai te an mu ani chuan an tan evidence thatak ani theido na wangin chu tianga ti chu kong om chhun ni in an hreto ani Douglas chuan prosecutor chu affidavit zia puin victim tetlerewa tanga driver license thlengin chu tiang anga an zon mu tur omang chi zong zong an ziak veka an affidavit po chu phek zani somli pariat zet a cha ani nge ni chuta tang chuan judge chuan Hansen a property pariat en fia phalna sar churan chu apeta a ti chuan October ni somni pathum kumsang khajakwa somriat pathuma chuan Hansen chu thu zo fia na a hruai turin an na thona bakeria an vakala mase Hansen chu alo om hau lo maile hemeni hian a na a local tlai ve hrim hrim alo ni a Troopers 10 minutes som ni te meu tang deuh trung to chunga po na an lo nga reng nu chuan a lo thleng ve ta a thu zo fia an du awangin station lama ama chu hruai tura an nga thu an hril chuan Hansen po chuan engma soiboi lem lovin thata kina zui ve ngal tamaya interrogation room chu atan bik liaw liawin an lo pe fel sa diam bok he an thu zo fia na room hi Douglas a design pui vekani a aril ru lam khoi thei tur ang berin arua mana bangvela te chuan crime scene thalak le chung thil ne na in kai hnoi thil chi rang rang te chu antar khat vek mai ani interview an nei ma a Hansenan chung thalak te chu ngun taka alo ngai tu le ta tan an ti ani ti chuan prosecutor Rothschild ta chuan Hansen chu in puan tir ngei tumin zona sang sang alo zot meka chuti lai chuan tru parte chuan sar churan kengin Hansen a in chu an va en fia ve mek boka ina chuan Hansen a nupui alo oma tru parte chuan video camera an keng lut boka an thil ti le mua piang chu chiang taka cover vek an tumani Hansen chuan investigator te che dan zong zong chu aman thiam ve tlat maile engkim chiang takin an hria ani ti a hriat ma chu engma a soidu bik tlat lo mai chung ko strict taka tanga seilian ani a chu tiang thi chi ani lo thu le kumsang hajakwa somsari chhovela te chuan no chi zuar le night club lama lam thin te chu a chu e kha e ve thin tho ti chu a jep lowa ma se an pu da ne ro alung oilo thu soin a thin rim le nge ni an pu na zong zong chu a pha fai veka engti kong zong ma in a in soi ok du tlat lo mai le tru parte chuan bakery dor le a thlo na te chu an en fia veka engkim mai chu a fel fai vek maya aina chuan an in sor bing ta a fim khur tak le uluk takin an han zong zela beidon to lama a in chunga mut pindana chuan aerial map pakhat an hmuchuak ta hlol mai le chu me pa chuan chhuah thei na hmun somthum pasari tarlan ani boka chung me pa in chin chhia lai te chu a hma daya Hmeichhe Ruang an lo mu to na hmun kha ni nge in an reta a ruang dang a phum na ni om taka a chin chhia te po a om nuala ma se chung te ro a dang an hmun a hmun atang chuan a hla deuh thunga
a in chung ceiling te an han dap zela ta chuan ral thuam hrang hrang an hmu zinga 223 Ruger Mini 14 rifle seri moro le pola guling te ka hlumna ang chi achu an hmuta a chu mai ba ka chuan Cindy Paulson in silaya atin na nia asoi ang chia silai chu an hmutel bok an thil hmu chua chung chang chu an hmun puilam an hril hre thuaya chu ti lai chuan Hansen chu in puan tir tumin an lo la bei vengar ngara ma se engma ala soi du tlat lo aom dana tang chuan hriat anei ngei ti alang si a chu tiang ringot chuan an in dop chuak don lo wani ti chu an chiang ta hle ni Hansen ate in atanga an evidence mu te lakhoma zirchian tura an kar lama an in thiar mek lai chuan Hansen te then om zinga pakhat Hansen a thian pa ni bok nu pui chuan mak ati dewa wangin troopers te chu alo au dinga chu nu chuan police ten Hansen an Cindy Paulson aruk bo chung changa apasal chu police ten thu an zo fi lain apasal chuan a thian pa hum him nan ti in a omna hmun chung changa dot alo soisaka heti lai hian Hansen a case chu tiang anga thil poi tham ani ti an hriat lo wang ani thule chumi hnuah apasal chuan police te chu wa bepo vele in Hansen a omna chung changa dot alo soisak to na a statement chu awa sut le thu alo hrila troopers te chuan chuti evidence an hmu bel zel ta ka chuan an phur tel tela evidence dang an zon bel zela wa mei thak tak main serimoroi ruang an charna laya an hmu tel ve tak lo englai po a or reng thin ngei mai chu an hmu chuak le ta a chuta chuan Hmeichhe dang a tha thalak tele an la hmu lo bo mek te thil hlu ni om tak tlereu rang rang an hmunual bok an thil hmu te chu station lam an va hriat tir zela Hansen a chu la in puang du lo ma se Cindy Paulson ni case awang chau po chuan hren be theina an nei ta a belin chuak theidon po ni se a bel nan chuan dollar nuai nga zet ngai turin investigator te chuan ruwa manna an siama investigator te po chuan Hansen chu an serial killer zon lai nge yani ti fianan hun an nei bel theita ni ama Hansen bera a in puan du miau si lo wangin a victim te zinga dam chuak Hmeichhe pakhat chu thu hret tu atang turin an wangen taroi maya chu nu hna chuan Hansen chuan Hmeichhia som pakhat lai atha an rin thu te an hril hnu chuan chu nu po chuan an mamo dan te chu lo hrethiamin thu nei tulam tran pui tur chuan thu hret tu ta na tran chu arem ti ta ni Hansen a bedroom a an map mu chua xtia a chin chia pathum te chu ruang an charna hmun te ngei chu ani ti an hret hei ta a heilo po adang xtia chin chia hi anei nuala chung te po chu ami tha te a phumna hmun thawani an ring ani investigator te chuan Hansen chuan tual tha thu buai pali lai an siam sak thei tho an ringa ti chuan Hansen chu a lawyer nen investigator te chuan mai chana in biak na an nei pui ta a chuta meu chuan Hansen chuan engma zep tur anei to chuangin a in hrelowa in rem siam na an nei thei ani chuan thataka a in puan tur thu a hril ta ni investigator te chuan a thil phut te an hanzo chuan Hansen chuan trial an nei huna mipui van tlang hriat lo tura aruk thei ang bera trial an nei thei nan le a chung kwa chu tu man an ti buai zom lo nan te chu case chung changa po chuan a chung te in nam hnoi tel mi lo a an da thei ani chuan thataka in puan tur thu a soya chu baka trial an nei zo hnuah Alaska pon lam zela an da ani chuan mi pali a tha to te ruang an hmu baka midang ruang a phum na hmun chu a soi tur thu te a soi boka investigator te chuan Hansen a victim pakhat dam chuak ta thu hretua ta na tang tura an wangen chu wa bele in Hansen chu ama le ama in puan ta ka wangin witness a chuan tran kher angai le lo tur thu an wa hril ta a he nu hian a soi le danin he thu police ten an wa hril hian a fapa school kal lai ani a pasal pon lama a om lai takani boka chu thulom om tak an wa hril ta ka chuan engkim mai chu aril ru le mitha alo thar le a Hmeichhe dang a tha tak te ui ang maya
ramhnuai apel vel dan te angai tu chhun zoma ama le ama po in thunun theilovin nasa takin atrap ni in ain soibok hansen chuan thu nei tu te hna chuan Hmeichhe tamtak apong sual dan le ramhnuai a hruaya ramsa angmaya apel vel dan chu a soita a Alaska a chena tanga kumsom pahnih chung chuan hmeichhia somthum chuang apong sual thu le abitum turte chu uluk taka a thlan thin thu a soya serimoroi pokha a hmu masak bera tangin adu zong takani a bialpa nei ti po hria a lam mi emo model emo ani du le du lo te zotin seri chuan alo du na ngiang maya ti chuan hansen chuan poisa hloin a thalak sak in tiamin fast food dora in muturin thu anin tiam ta anin tiam ni chuan hansen chu ma taka a hmuna chuan a thlenga pona akara a thuran maya seri chu abialpa in karin aron thla abialpa le ma chu kara chuan a ngak taran mayani ti chuan abialpa chu ale tamo tia tu main an hmu lo turin dora chuan lutin seri chu a hruai chuak ta a vena an lu vele kutkol abun tira abeng chengani chuan silai chuan ka ngal tur thu hrilin atlan puita ni aina hruai hoa chumi hnuah motela hruai le in ta hian apong sualba ka angai sale a chumi hnu chuan amit tuam sakin ramhnuai lama hruai le ta ni ta chuan ramsa angmain apel vel ni in a soya chutianga hmeichhia ramsa angmaya an tlan chelai han pel vel chu atan chuan infiam na nuam takani thu soin chutianga pel hnu chuan akap hlum ta ni in a soya a soizel dan chuan hansen chuan kumsang khajakwa somriat pathum ni puilai vel chuan ruam manna dang angai tu chuak ta a chung te chu hmun danga thon atum ta a chutianga thon bawani chuan a victim te chu ina a hruai hozel theidona chubaka ramhnuaya amitha te ruang tiriral tura chua po ta na ol samjok donin a hriani ti chuan February ni somni pathum kumsang khajakwa somriat palia Robert Hansen chu Hmeichhe pali tha thu boya dam chung baka kumzali somruk pakhat tang tura achung thurel ani a parola chua phalsak ani don lovani tan ina khungani nu hian Hansen chu hruain tru parte chuan ramhnuai mepa asiam xtia achin chhia te chu anwa zong chuak le ta a ta hian ruang dang pariat lai mai an hmu chua bel le ani hengba ka hian ramhnuai achin chhia engemaw zat chu mu an ni tolova ramhnuai ramsa le savom ten an lo pu bo ta ni te an ring ta berani xtia achin chhia hi somthum pasari lai mai an ni nge ni ole tuntruma tan chuan khati zong kha ni le phot sela video le peka kanin mule theu donia hun manuam vekole